kum tam tak liam ta khan zong telal tia riat lar a ming san u kong magic power chak em nei te khin rual lova chak a oma ama mal chau chak na mangin wana pathian te chen na buaina a han chok chuak ngam ani a buaina siama wang chuan jade emperor a thin ur hle van sipai te nen tang hovin san u kong chu an beita a ma se van sipai te pathian in do mi te tang ho po chuan zong telal chu an hne thei ta chuang lo ama ero chu zong telal nung chang lo hetu buddha chuan tha ti lo hle in zong telal chu ama nge in ati topa athil ti theina dan sakin khovela apai thata a 5 element tlang chung puka vurkhal chunga atan tirta ani chu thil thena tanga kumzanga lai liam hnu anita chang'an khobula chuan demon pakhat hundun le athui ruai trolls te an oma hundun hian a magic power ti chaknan ni oklem apiangin in thoina anei china chu in thoina atan chuan naupang amang thin heng naupang te hi chang'an khua le a che vela tangin athui ruai trolls ho aruk tir thin ani he in ruk bo na tuar tu naupang zinga hian naupang pakhat jiang liu er po hi atel ve ani tum khat chu tlang panga kong cheng chetak chu khwalzin te chuan an paltlang dona khwalzin zinga chuan nu patuak khat le an fapa naute mai lani te po an telve chutia an kallai chu ram sakol chikhat troll san ti te chuan an lo bei thut mai nu patuaka an pa chuan anu pui chu an fapa tlan chiat pui turati in trolls te chu a ma chon thunga ma se chung trolls chak tak te chuan ani chu an hne ta thuaya midang te po an ti hlum ta vek mai dam om chun chu nu le afapa te chau chu an nita chu nu chuan afapa channan an dam chuak mial ma na ti be sein afapa chu khama azuan thak puita ani nakin nuwa chuan chu tlang atanga luiluang thaze la mong pakhat farming chu tui in turin a chola beisei lo takin naute tap thom hre thutin abul mai tui luang chunga chuan thingphel chunga naute om hi a muta ani naute chu charin enkol seilian mai turin thuthluk na asiam ta a chuminia tang chuan chu naute chu mong bula chuan khosa in ram hnuai hlo om tak ani emo thitle na tak kara ani emo thlasik khowot tak te po chu mong bula chuan apal tlang ve zel ani naupang hminga chuan jiang liu er ti asabok a master farming hian jiang liu er chu mong thatak ni tura cher chu atum hlea chutiang tur chuan meditation mangte lekhabu chiar le chan puina khon mangte in zirtirna apeber thin thil nung zong zong te chu tinalo turin azirtir tlat boka ma se liwer ero chuan chu milet thok kung fu thiam tak nia monster te bei chu achak le thung ani tin zong telal ngai sang em tu ani boka a chanchin po a shebel le zan khat chu an chen na changan khuwa chuan trolls ho an local le ta thut mai trolls te hi naupang man tuma local an nia changan mi puite chuan lo bei let ma se trolls te chu ne rual an ni lo naupang somli pariat man to in mei chenaupang pakhat an lamamo bela chu mei chenaupang pakhat ero chu troll kuta tangin liwer chuan a chu sakdai mai athil ti awangero chuan trolls ho zuin an om ta thunga a master farming le liwer te chu an ma ani tu trolls te pumpel tumin an tan chia milim ke hnuaya an biru ma se trolls te chuan an muta thova a master chuan milimin trolls te chu deltirin adang ho po chu chhai buain liwer chu tan chengal wat turin atita a liwer po naupang po chung chuan atlan cheve ngal bok trolls te chuan an ve ngala khama an tlak thleng chuan an mani naute manta nia in ngaya naute bom an en chuan khuai bu zok lo omin khuain trolls te chu ase ta rep hloma chumizan chu liwer te chu an biru zan khuwa a atuk le a chuan an khuwa pan turin tlanga chuan an lon chona chuan mols an ti mai pathian chikhata an ngai te chuan an tran pui ve boka an kalkonga theira tla te chu an char pa a chuta chuan liwer chuan ke hniak lian de mai a muthut mai
ram sadang an om ti hrengalin tin nimbuka tangin trol alo zuang chuak chop chin ngal boka liwer hlau lutuk chu thingkunga alon chho zot zotin thingkara kwa lo oma chuan awak lut taro ya puk kwa chu athim deuh khup mai liwer chu film khur takin alu thuk zela puk chunga chuan vur khal hlom thir chain tam taka phorbe tlat amuta ani liwer chuan vur khala kut ang tak lo pong chuak chu a khoya chu vele vur khal chu khingal chek chukin apuak dar ta ngal chuai ani chulai vel tak chuan trol step in kwa siamin puk chung an lo dai veta liwer chu an lo bitum ngal chata liwer ero boruaka chain pakhat waya chuan a uai kanga trol pakhat lo tlanin liwer chu a zuan don chia tin a ma a tak chuan lung loading thutin a in tau chor mai chu lung bul maya lungdang om nuaya tang chuan zong pakhat akuta chain sei taka tron tlat a loading chuak ta hlol mai he zong hi zong naran mai nilovin ama zong telal son u kong wana boina siam tu buda ngein he hmuna atan tirtak chu ani trolls te ero in tunge ani ti lam reng an thelo tunga an be ngal mai bok renga cheina phorbet ma ani se trolls ho ero har salote in u kong chuan a hne hloma naw pang naptol par mai liwer le anaw te puak cheina lo wai chu a bel chiang ta lombok lo om an ni lo ti a chian hnu chuan in herin pu ka tang chuan a chuak ta ani liwer po a uaina atanga chuk vatin u kong chu a zui ve ngala u kong chu phur taka thing pakhata changa thingdanga zuangkai zelin kumzanga te meu atan atanga azalen ta chu a hlim hle ma se thlo bo mai a hantum chu aban bun chu a eng tawat wata sang takpo thleng lovin leya chuan atladot mai ama dang tu vur khal chu ke chia in zalen takin wak vel theima se akuta kol chikhat abuna wang chuan apawar engma amang thei chuang lo ani abul maya budalim bula ukong angnuwa nualai chu apia lungphena tangin liwer chuan angai tharu ve khiawa chu zong ni na dik tak chu a hreta ani angai san ber mai zong telal ani ti a hriat nu chuan liwer chuan soitur anga hle a ukong chu zui chun zomin wana boina chungchang zong te chu azot ta chen mai ani ukong thung chuan aning hle a big bo sandai adu hle ma se liwer eroin aron zong mu theizel boxi chutlang chua santuma ankal lai chu mountain lord mishing pian nei lunglian takin alo ti ding lama ani hi zong telal veng tura buda ruat ni in buda shem na ban bun alabuna wangin tlang an chua san chu alo rem ti lo bur ani apo wara mang thei lo ti sereng ma se mountain lord sual pui mai lo chu du than tur dang nei hek lo u kong le mountain lord te chu anin deita a u kong chuan a hne lo tak tak hle a mountain lord chuan u kong chu namin kham ko tlang bul ro ta chuan ading to a atlamai don chuti lai tak chuan mountain lord nunga spell chu liweran muin anaw te puak chu a ngat felte te a mountain lord taksa chuan lon chovin a nunga spell in ziak na lekha chu lak atumta ani ma se u kongin mountain lord chu khama chuan a pai thatei thut mai kalson mai atum mana ma se mountain lord chuan abana chain chu a chel mana wangin u kong po khama chuan pai thak ania ma se hrui pakhat man manin an vai chuan an waita teu mai mountain lord nunga om liwer chuan spell in ziak na lekha chu alata a mountain lord chu ake dar ta ngal chuai mai ataksa abet liwer chu khama chuan atata ani liwer a harle chuan khomuala alo om to a ama chuan sanghalian zet mai hi meya lowin hemin abul maya chuan son u kong le naute te po a mubok u kong chuan a chan chuak ani ti a hrethiam ngal boka a phur zual hle u kong chu lom thu silin tol sin boina an siam dan le thil thleng chanchin te chu a hrila akuta cheina wang chuan apawara mang theilo ti serukhiawin phel turin u kong chu boiru hle ma se liwer laka engma thlenglo anga lantumin engkim tha omin a omve tlata
liwer vak ro lai vel chuan an bul hnai maya temple ro san to a vokdimon chu a hmuta a vokdimon hi wargot pakhat vana thin ania ukongin vana buaina a chaw chu lai khan ani hi ne to in leya a paitha a lei a thlen nu in voka a piang non ta ani an sanga hem min vokdimon in ru katum lai chu liwer chuan aphok man hlau mai tunge ani thupnan vokdimon chu buda lema te achang thul ani na diktak ero alangngal thowa anbul maya zong omve chu zong telal ani ti a riat chuan vokdimon chuan a oilo hle a insual puya a chou nge nge ma se u kong vai khat ku thlak te mai chuan van in dona a alo hne to dan a ti hre chuak ngal war mai ani wargot ngei po chu master groundhog aya chethei jok avani mai melve te in liwer chu atong sepa vokdimon benga ero ariring le aril ru te chuan alana hle a thil chi rang sanga a chan thei thu liwer chu a hril zo te a changin an hriat lo hlana u kong kalbo dai chu an chuya vokdimon chuan u kong chu a hlauru hle a pumpel tumin liwer angin a in siam le ma se reilo te a ama pa ngai voka achang le ta ani chutia voka alo chang le ta lian thu chuan liwer chu anek fuwa anbula khama chuan atateu hle nge nge chuti lai tak chuan chulai bula thlok mek white dragon chuan liwer chu muin ti hlum tumin abeya ma se u kong chu tlan vatin dragon chu annek leng dota a chan man ta hlau ani chu white dragon chu thinrim takin athlok sona ma se lokir lein an hlat lo te a chuan athlok ve ta zela ti chuan ukong dragon le vokdimon te chu liwer te khuwa changan lampanin an kalta ani le lama thung chuan ukong a sop tak trol te chu an ho tu hundu na bula letin zong telal ningei tur an hu thu an soya chu thil chu chian tur le naute ru chuak turin hundun chuan trolls nu le pa te chu mishinga chantirin liwer atekal na tura khualbu ka chuan alo omlok tirta ani khualbuk an hu chuan vokdimon ek chuak to lutuk chu atlan ngala achunga chuan lutumin kong khar chu atau tludota lo chon tumtu troll nula chu adil chiang le ek in azong ruaya amu mai lo awangin tuida na bela chuan a eta topa ma se achunga troll mi pa jok in thuplu a chuan a eta treu mai ani vokdimon kho sajia chu ngai thelo viau ma se troll pani te chu insum shamin an room tur te chu an ko muwa zan ania naute an muthil tir nu point liwer chu amu hil mai theilova zong telal hna chuan zona tam tak zotin zong telal chen na mun Wogo Mountain chanchin thlengin azota a master bula alet le hun chuan nasataka sutra zirto tura rilru siam felin buda hne na zong telal power pelet le turin adil theidon ani ati chu thu zet chuan son ukong chu a hne hle a ma se a hoile tero chuan liwer chu amu hil manthung zantlai alonia midang te muthil vek nuin vokdimon chu thil ei ruk tumin chauka a akala asiat lok po ni haulovin ti pal thil thu in ama lo be tum tu troll pakhat jok chu atau thuder mai troll mei chia jok lo tho ve in aman chu akang ti a hlaulu tuk chu vokdimon chu troll pa angin lem achang ve zuya vokdimon chu voka achang mai dona aka hupin tlan chu atuma ma se troll mei chia chuan troll tak tak emo lati in abenga tangin anuk leta vokdimon chu voka achang tange nge ani chutia buma a om chu troll mei chia chu a thin rim hle a vokdimon chu be atum chun zoma ma se anthil ti dum lo hre ve tho tu u kong chuan troll mei chia chu pona a pet chuak lop mai tho kan laman trok ti in an chung van chu thi le chumin atuam vel pup mai mit khap kar lova troll tam fe mai chu lo thlengin liwer chu an hmuwa a om na room chu an bitum ta ngal ani u kong chuan troll te chu bein adang hloma abuai hle chumi hun rem chang chu in troll nu chu ruma chuan aluta ma se liwer po in tran lo kho ve in troll nu chuan aman thei bik lo
kong chuan vok dimon chu liwer te tlan chu pui tur ati in troll ho chu ama in abeya anne vek bok ma se hundun chuan troll monster dang siam lein kong chu abei tir le ta a apawar aman thailo wangin kong chuan moutlon achua moutlon mangin monster ho chu anne le vek ani atek tik sang te a hlo cham ta ka chuan hundun chuan ama ngei kalin naute chu achu ta hloma akal san le hlom ma in kong chu adiriam shepa an chuan na long ati chiat sakbok vaukama chuan theito pin liwer chuan naute chanchuak turin kong chu angena ma se kong ero chuan a uksak du lo kong angen na chuan omzia anei don lo ti sia in liwer chu ama in naute chanchuak tur chuan akal ta a kalkonga achol lai chuan troll pahni hundu na sacrifice na hun ser mangtura kalchu amufu hlawa azui ruta hlom ani athil tona a hlo cham na awang chuan kong chu athin ur lea athil ti theina block tu abana sil abun chu ti chiat tumin abeina sa hle ma se a theilo tuya atlajang thal thua ya tui chunga liwera ta ama kong alem ngei chu kong chuan muin liwera le athil ton chu a he chuaka aril ru so sonin engtikong zong po a naw pangte chanchuak turin tuya tang chuan a chuak ta ani liwera ve thung chuan tol pahni chu zui zelin hundu na tombuk naw pangte an sacrifice na mun tur chu an thleng ta a thing bul anga lem changin azui lut zela ma se tol pakhat hian muin man tumin a uma man mo bakleng in liwer po atlan cheve a in chunga waikangin tol chu apum pel thei sam ani ma se atlak le zong chuan chuat rap popin atak sa hnuai lam zong chu atang ta hlau mai tol te chuan e tumin liwer chu an pan hnaya ma se a master farming lo lang thutin atiangin tol ka a tak hlapin aha hlap thon nual nge tol pahni ni kho lo chu sacrifice siamna magic bela chuan an tlaluta liwer chu a master in po chu atuma ma se atan het ema wangin a theilo chulai chuat chu chimin an pahni chuan an tata zoka sacrifice na bel chungzona naw pangte khung khop na bom ranga an zuk tlatang ta ani bom chu avir ngal vut boka chulai sacrifice neina tur mun chu chok buai nuai ni in naw pang ho omna bom le sacrifice na tur magic bel chop chuan pona hanlum chuak ta ani hundun chu athin rim le chu boina chu zong telal ti aninge in aringa liwer chu anghonga merin zong telal omna chu azota asoi mai theilo awanga hundunin liwer atha trap tia chuan chumzinga tang chuan dragon la alo lang thut mai zong telal le vok dimon te po an telbok troll adol hnuin dragon chu chumzinga abibo le a anma ni chantura zong telal local chu phur takin liwer chuan a master chu a hrila vok dimon chu in tilianin ahman ruwa 9 tut rek mangin hundun chu abeita a ma se hundun magic awangin vok dimon chu vok nautea achang tadaya liwera kebula chuan avalum tel mai hundun le kong te chu anin beya ma se a magic power tel lowero in kong chu ache theime ulo ani hundun chuan kong chu deu so takin anuya chuti lai tak chuan lungin alo vom thung hundun chu athin rim hle a kong chu leichara vomlet thuain a magic power mang chuan asop chunjom hala son kong chu chele turpo a ommeu lo ani hundunan naw pangte omna apan hnai lai chuan kong chu lo tho zile tialin hundun chu a hnek leng popa a magic powara a beina te chu kong chuan bumzelin atopa hundun chu khama anam tata ani tuna chuan chaw chle in amuzai huang mai son kong le liwer te chuan an chakta nia an ngai man towa ma se ni oklem alo thleng thut mai van chu athim ngal mupa hundun chu monster lian zeta changin tlang hnuai kor thuk taka tang chuan lo chuakin alo lon ta chua mai le
master farming chuan naupang ho le liwer chu hruai chu atuma ma se kong om chun te takte chu hundun chuan ati che mana chutia antang chu monster hundun chuan alo nang ching man tre pa u kong lo tlan vatin lunglian tak tak titlain hundun chu khama tangin atlak tir le theita ani ma se lo lon lein hundun chuan aka atangin eng pol na satak ati chuaka chu chuan u kong afuta ani u kong chu khama chuan atlaveta a u kong lo thole chu hundun chuan akut rol zet mangin tlanga kuwa chuan a hneklut pok mai u kong chu lungin chilbetin a cheson theito lova liwer chuan u kong chu chan adua anaute pom chu a master farming apea rang takin u kong bula chuan atlan ngal u kong chuan in thiar filim turin asila ma se liwer ero chuan akal chuan tu in nge chan him ta ang ti in u kong chu aril u kong chuan chu tiangin tu ma in an la chan ngai lo thu soin a thamma yang ti in liwer chu arila liwer chuan thing charin hundun chu avom ve thua ya ahakara avom tang ve tro kani na engma thlen lo ma se hundun chu athin rim le a liwer chu a be chun zom hal bok liwer chuan tlan chiat atuma ma se naupang mai ani bok nen hundun chuan adang bet rang le chutia hundunan khodang a hoikar chuan u kong chuan ama chil tu lung chu atike a liwer chan tumin man mo em emin u kong chu atlan pheya ma se hundun chuan akuta veifu manin khama chuan alum thlata ani hundu nakut veina takin tlang afu chuan lungchu achim tarum ruma u kong chuan liwer omna chu pan chhole vatin liwer chu lungin alo del veka athinge ni in alang liwer kut zoi hnep chu chelin u kong chu atap chuak ta rong mai azong telal du em lem chu akuta ahum tira thin rim takin ading chuak ta thok le khata akuta sil chu hlipin a oma apowar anei let le ta ani zong telal thuam dik taka thuam tharin a om le ta liwer nena an hun man tak te ngai toin lungai na le harsat na anton chu chaknan a mangta zoka abeka tangin power pole apot chuaka power pole chakna chuan hundu nakut pakhat chu atan bung mok mai apol bok chuan veipop popin monster hundun chu atak salai taka hlai phel popin athatta ani u kong chuan liwer boral ta chu asun tan don chau tin au hriat than tak a hreta thuta chu chuan athin lunga lungai na chu chop chilin a hnot tiang ngal liwer chu alo thilo ni in liam na tak ator hnuwa athidang mai zok alo ni liwer lo har le ta chu an hlim tlang le a chumi hnu chuan liwer le nau pangdang te chu a summer salt cloud mangin u kong chuan chang'an khuwa himdam takin a hruai ho ta hlom ani atop le ta